Isua nen vonzir lai ngai thatu zong zong te in zavain chu beile vekule voina kan ngai thak tor chu Khawvel nge Krista ti thopui mangin pathian thu kan ngai thledon ani Galatia bung kachang soma chuan mishing ti lom tum ni la Krista boy kanilawang atia boy reng reng su apu thu thuina thin kanun chho in be chiang taila tu du danin nge kanom le diktak chuan Khawvel chu nom velom nei nung fa tan ngat phei chuan tong trai na chan tor hi awang ve viu mai thei chuti rolin Krista zui tu in ti tam tak te hian Khawvel umin Khawvel takakal si in Christian ming pu ve si in kan kalme gani kan thiat reng tor chu van ram thleng tor te reng reng chu pathian rong bol to te ani vek dona awa rong bol to ni lo tan van a thlen thei don lo ti na ni chuti ni chuan engtin nge pathian rong chui bol ve ta kang le thu soi ithiam ve si lova apoi mo lai ber chu inun hian Krista chu athang tak sedem Krista nen hian inzom nang he thi inei tak sedem ti hi loin chikla Krista thang tu nun chu rong bol tu nun chu ni maya Khawvel chuan hetiang hi a I thina Krista thang tu chuan tui viawin it om viaw ma se aban du lova chu chu rong bol la chu ni Khawvel chuan hetiang hi a en thina angai thla a apos rin boka Krista thlang tu chuan anun oluka chung laka chuan ein sum thei thina ni achan chu Krista mel ti bal tu ni adu to lo ni ngai thla tu du tak hi sherang fawang che Khawvela hian lirnging rap thlak ber lo thlang tur oma chu chu Krista local le na hi ni engma hian adol zo don lo Krista thlang lova Khawvel thil kan thlan jok sum le pai te in le lo te la kangral vek don ma se Krista thlang tlat tu te chu kan van nei tul dona tuna nge hian khoi sok nge I thlan don le Krista hian kan momo eng kim a oma Krista nen chuan hlimna a oma Krista nen chuan hausak anoma Krista nen chuan re thei anoma Krista nen chuan malnun poi nom em ani voina tang nge hian kan momo eng kim lali suwa hian a oma Krista chu lo thlang non le turin Krista mingin ka som du cheni Isua nen voinzir lai lo ngai thatu zong song te in zavain lali suwa nen hun man nuam ni le nuam vek ule